Thlirtu leh ngaithlatute chibai ule. Tun tumah chuan Burma lama kan unaute inkara inhriat thiam lohna leh inkahna hial thleng chungchang kha kan la hre vek awm e. Khami chungchang nena inzawm khan CNO Vice President Pu Peter Thanga kan kawm dawn a, a thusawi te ngun takin kan lo ngaithla dawn nia. A hmasa ka rawn sawi duh chu keini chuan khawi lam ve ve pawh awn bik kan nei lo va, anni an dik lo, anni hi an dik e tih lam sawi kan tum lo. Unau karah inhriat thiam lohna thlen chang awm zeuh thin mah se, unau na nana chu kan inhaw hlen thei ngai lo. Inrem takin awm se kan duh a. CNO lam hotupa hi kan hmuh phak chhun a nih miau avangin kan kawm a ni a, midang pawh kawmna hun remchang awm thei se kan duh hle mai. Awle, tunah kan inkawmna thlirin i lo ngaithla ang u. Pu Peter, i tha maw? Aw, tha nia. Chibai ila te rawh. Nia, kan tha maw? Aw, dam tha e. Hei vawiinah inkawmna hun tha tak kan rawn nei thei dawn a ni a, hmasain lawmthu kan sawi a ni e. Te pawh ka lawm e. Hei kan lo hriat danin lamah mipui leh Burma sorkar nasa tak in buai a, kum rei tak in buai ta tih kan hria. Tunah phei chuan Burma sipai te tawlh kirin tikhanin hmun zau tak pawn luah tawh lem lo tih pawh kan hria. Tunah hian eng nge ni ih zalenna dar te pawhin an khawng ri tan dawn hmin khan an hre lek lek thin a ral atang chuan chutiang chu a ni a mipui sipai te kha hnam chi hrang hrang pawh ni se lungrual takin in tang tlang a Burma sipai te in an do kha a ni a amaherawh chu hei tun hnai chho ah hian thil duhawm lo tak mai kan han hria a ni a hei unau karah. Inkahna te thlengin nunna chan te pawh kha kan han awm deuh nawk tih te kha kan han hria a. Engpawh ni se ral tang kan lo hriat dan chuan zia lo a pawi kan ti khawp mai a chulai chu ni e CNO Vice President i nihna angin vawiinah hian zawhna tlem azawng han nei kan han duh a chulai chu i mi chhan kha kan beisei a ni aw. Awle tichuan a ni leh Pu Peter hei CNO Vice President a tunah hian i mek a Chin National Organization tih hi Engtik atanga ding ding tan nge in ni tih leh in pawl thil tum ber kha eh din chhan te nen khan a bul tum atang min han sawi sak la hmasa in tichuan zawhna dangah kan lut chho dawn nia tiraw. Ale ale. Nia tikhanin Sanghnih 21 ah ah Kawl sipaina military coup an tum tih tak khanin kan rama inawpna zawng zawng a buai chho zel ta a. Chin State chhung bikah pawh khanin Chin State sorkar pawh sorkar ding hleih thei loin an lo awm ta a. Chu chu ahh sorkar ding hleih thei lo an lo awm ta ka chu revolution ahh ding hleih thei lo kan tih chu mipui lam kan ti mai ang chu maw democracy sorkar ding thei loin a kawl sipai zawk kha chuanin anmahniin sorkar nihna khan rawn chuh ta a ahh Chin State sorkar angin awm ta a amaherawhchu mipuiin kan pawm ta lo a. Chu engtin nge kan tih dawn tih chuanin sipaina silai chahna hmanga rawn lak luih a nih vang khanin silai nena do let leh loh chuanin tih dan tur han ta kha awm chuan ka ti si lo a. Chumi silai nena han do let tur chuanin silai keng pawl kan ti mai ang chu ralthuam keng pawl kha han din chhoh zel kha a ngai ta a. Kan Chin State a awm danah hianin Chin State hi Mizo tawnga hriat dan tur chuanin District pakua kan ti mai ang a, keimahni keimahni terminology ah chuanin Township kan ti ta a. Mizoramah chuan Township in nei lo ta a, Township nena in ang hret chu Mizoramah District in tih mai hi a ni ta mai ta a. District Administrative District. District Administrative ang hianin Township hi kan kalpui ta a. Term ah chuan in ang lo a, amaherawh chuan kal danah khan kalphung kha a awm ta a. Keiniin district tih kan nei ve leh ta a, chumi district chu township ah khaikhawmtu kha a ni leh ta a. Amaherawh chu Mizoramah chuan chutianga township khaikhawmtu district tih ang khan a kal ta lo a, district tawp ang kha a ni ta a. Chuvangin tuna township ka hei tih, township tih a hming kan hmang apiang hianin Mizorama district ang a nih tih kha a hriattu ten min lo hriatsak se. Tikhan township pakua zawmkhawm kha Chin State kha a ni ta mai a ni. Chin State kan tih chu hemi township pakua awmkhawm hi Chin State a ni ta a. Thil kan tih reng rengah hianin Chin State aiawhin thil kan ti dawn kan tih chuanin township pakua atang kan rawn kal khawm thin a ni. Tuna legislative body kan siam kan tih pawh hi township pakhat atang hianin mla bial pahnih theuh kan nei. Township pakhat hi bial pahniha a lian emaw te emaw township pakhat a nih tawh chuanin bial pahniha kan siam a, mla pakhatin bial pakhat bial pahnih chungah chuan bial pakhat maw chuti ni chuanin township pakhatah mla bial pahnih theuh zel kha a awm ta a, tichuanin township pakua kan neih vangin mla bial te pawh 18 kan nei thin a, mla 18 tikhanin kan kal a, chu chu Chin state kan lo khaikhawm dan thin a ni ta a ni. Chin State aiawh thil kan kal dawn a nih pawhin Township theuh atanga palai kan tir a, chumi Township pakua atanga palai rawn kal ho zawng zawng kha tikhanin Chin State aiawh thil kha a lo ni ta zel ta a ni. Aw, Township pakua awm ta, Township pakhatah khan mla bial pahnih zel a awm chuan 18 tiraw? Nia. Awle tikhan a chiang hle mai. Tichuan nia nichina kan zawhna khan a tel tawh tho a, hei kan sawi nawn leh ang a, inpawl thil tum. Tuna in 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 din chhan tih vel kha min sawi sak. Nia, chu chu kan sawi dawn a. A chhan chu chuti anga Chin State pumpui ah pawl khat anga kan kal theihna tur khanin mahni township atanga bul kan tan loh chuanin tan theih loh kha kan ni. Tawng in ang lo theuh kan ni ta. Township pakhatah pawh hianin tawng in ang lo tam tak kan awm ta a. Amaherawhchu town pakhat a lo nih nan town chhunga Common language deuh kha a lo awm thei thin a, in combine theihna turah khanin. Chu chu tuna rambuaiah hianin Chin State pumkhat kan nih theih nan mahni township theuh khan hmalakna kan lo nei ta a. Keini Falam biala awm Falam hnam kan ni ta lo a, Chin vek kan ni tho a. Amaherawhchu Falam township chhunga awm Chin ho hi engtin nge kan inzawmkhawm ang tih ngaihtuahna kan han nei ve ta a. Keini township pakua zingah Falam hi ah enge um ah a unique deuh township kha kan ni ta a hei ah chibil sawmnga leh pathum vel awm a kan sawi thin Chin state chhunga Kawlram pumpuiah hian chibil za sawmnga leh tih vel awm ta a no sorry 35 tih vel awm ta a aw chumi zingah Chin hi 53 vel awm ang kan tihna laiah hianin keini Township pakhat chhungah hianin 12 chuang te kan lo awm ta a ni. Chuvangin keini bikah hianin eng nge kan tih dawn kan tia kan ngaihtuah hianin eng pawh ni se kan pawl hmingah hianin Chin kan nih tho vangin Chin National Organization tiin kal sela kan sipai pawh hi Chin National Defence Force tiin kal tir se Chin tho kha kan ni ta a. Kan mihring nihnaah chuanin Chin kan nia. Chibil zawng kan sawi chuanin chibil sawm 12 13 lai te kan awm thei ta a. Amaherawhchu chibil zawng kan kal lo chuanin a a hnam a miphun zawngah chuanin Chin kan ti mai dawn a, chuvangin Chin National Organization tih sela amaherawhchu kan ram huap chinah chuanin Chin State chhungah chuanin Falam ram chhung hi Falam Township hi kan huap ram ni se, Falam Township a awm zawng zawng hi hemi pawl pakhatah awm thei se tikhanin midang zawng zawng pawh chumi idea an lo nei vek Hakha CDF te ah enge Zomi te pawh ni se ZFU an tia ah Zomi Federal Union tih in Mintat ah te pawh ni se Mintat CDF Thantlang ah te pawh Thlantlang CDF tih ang khanin an kal a keini pawh kan lo kal ve anga chuti nih chuanin tikhan township zawng zawng kan in mahni township theuh kha kan in pumkhat thei nih chuanin revolution chhungah chumi atanga palai kan han tir leh anga sipai te pawh ni se khatin a mi zingah atangin A chungah kan han dah leh anga Chin pumpui kan kal thei ang tinga Federal tum tana step khat nihna ah khanin Falam bial chhungah keinin kan lo tan ange ti tum tana a lo ding kan ni. Aw, tichuan tunah in hmalakna kal zelah hian in thil tum thleng thuak tawhin in inhriam khalai kha min han sawi sak leh lawk ta che. Nia, khamiah harsatna pakhat kan lo nei ta a. A chhan chu sangkhat zakua 98 atang khanin silai lo vuan tawh ralthuam ken pawl kan unaute CNF, CNA te khan lo awm tawh sa a. Anni chuan khatianga township atanga rawn kal a, township ho combine a han tih ngai loin keimahni tawp hi township zawng zawng kan represent a nih tih policy nei pawl pakhat an lo awm ta a. Chu chu township zawng zawngin kan kan rem ti chiah lo niin ka hria a, rem tih sela chuanin township base in tumah kan ding lo ang a, tunah erawh chuanin township base a ding lo pawl tumah kan awm lo a, kan mahni township theuhin kan ding vek ta a, chu chu chumi a lo awm ve khanin kan buai ta zo vekin ka hria a. A chhan chu township atanga kan kal khawm anga kan ti anga, township atanga palai theuh kan tir a, mla ang kha kan ti mai kan ti mai ang chu maw, mla nih loh pawhin ral buai lai nih vangin ral thuam ken pawl atangin palai theuh han tir dawn sela an nin enge an lo tir ve ang, eng ram aiawhin nge, eng township aiawhin nge an rawn kal ve ang tih buaina kha a rawn awm tak avang khanin tikhanin keimahni chhungah khanin remchang theih loh na tun thleng kan neiin ka hria. Amah ina Chin State zawng zawng kan sipai te pawh hi Chin State sipai a nia, a duhna hmun hmunah an kal anga an. Khawi ramah pawh kan ram vek a nih tih huam chhung nei loin Chin ram zawng zawng ka ram tia a lo claim laiin keiniin kan mahni township theuh kha kan ram niin township atanga palai kan tir anga chumi atanga sorkar kan siam ang tih kha rival angin a kal ta a. Chumi rival in in epna vangin tun thleng Kan kalna hmun tur kan la thleng thei lo in ka hria. Hei tunhnai lawkah hei hun hun rei a la liam lo va, khawmawiah khan inkahna nasa tak khan thleng a ni a, a video pawh rawn viral nasa kan lo en a, pawh kha inkahna kha engvanga thleng nge a ni tih te min han sawi sak la kan duh a, chu chu thui deuh pawn min han sawi sak ta la hun kha chu ui lo ta mai la tha awm e. Awle, nia nichina ka sawi nena inkawngkaihna nei tho kha a ni ta a. Tikhanin keini Falam bial chhung kan ti mai dawn nge, Falam Township kan ti dawn nge, Falam District chhunga cheng ho ina pawl pakhatah kan awm ho ang. A chhan chu chibil keimahni Township bikah hianin chibil hualngo za nge hlawn cheu za hau ngawn tih khanin tawng in ang lo, inhriat thiam theih loh tawng Chibil 12 chuang te ho kha kan awm khawm avangin eng pawh ni se pawl pakhata lungrual taka kan awm khawm loh chuanin a theih dawn lo kan ti a. Falam District chhungah kan ti dawn nge Falam Township chhungah chuanin CNO CNDF ah hianin kan lut vek dawn a nih tih policy hmangin kan lo kalpui kha a ni ta a. Chu chu Falam bial chhungah cheu pawh kan duh tawk lo a, phai rama thleng tawh ho pawh kha hetah Falam hnahthlak in nih chuanin pawl pawl hran pah ding su hetah sen o sen riak lo join ula tikhanin pawl khatin kan kal ang tih kha kan policy kha a lo ni ta a. Amaherawhchu chumi zingah ni chuan kan sawi ang khanin chibil te te a lo kal duh te khan lo awm a, chumi zingah HPO kan tih pawl pawh a lo awm ve ta a, Hualngoram People Organization a nia. An thil tuma kha Kawl sipai do a Englo vel ai pawhin ram lo khel kha a ni ta a, nichina ka sawi ang khanin ram thar kan ti dawn nge, district thar kan ti dawn nge, township thar kha a ni ta a. Chu chu a changin ram kan khel an ti a, a changin kan khel lo min ti a, kha chu engpawh ni se tunah chuanin ram khel angin Ahh enge frank takin an sawi tawh a, an rawn din hmasat ber chuanin chutiangin ram kan khel lo kawl sipai kan do duh ve mai alawm tih kha a lo ni ta a, keini chuan eng pawh ni se kawl sipai in do duh nih chuanin hemi Falam bial chhungah chuanin pawl khatah kan awm phawt ang, chu leh bial dang danga ho nen pawh kan kan la kawm leh ang a, Chin State ah One Army pawh kan la ni thuai ang, chuvangin hemi district chhungah chuanin pawl hranpa silai kengin pawl hranpa ding loh turin tiin kan lo ngen mawlh mawlh a. Amaherawh chu a theih ta lo a, a chhan chu nichina ka sawi ang khanin kan unau CNFCN hi ho te khanin district ho, township ho kan chak a, tikhanin township ho kan inconvine mai a, Chin state sorkar rawn chhuah dawn chuan ani kha enge extra angan awm ve ta dawn si a, sirah hnual ang khan awm ve ta dawn si a, chumi awm theih lohna tur khanin keimahni township chhunga awm duh lo te pawl kha enge a lo pui ve zel ta a, silai te lo pui a, training te lo pui a, amah pawhin an khemah te a lo awmpui ta a, a lo venpui thin a, tikhanin kha kha keimahni district chhunga township chhunga thubuai neuh neuh lam awm tawh sa thil kha han sawi lo theih lo thil kha a ni ta a, chumi ah kan unau HPO leh Hawlngawram CDF kan tih pawl te ho hianin tikhanin an rawn awm chho ta zel ta a. Hmanah chuanin awm lo turin kan ti a, amaherawhchu kan sawi kan sawi kan sawi a, a table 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 talk te kan sawi kan sawi a, a tawp a tawpah chuanin ok in lo kan ding tawh sa sa a, awm lo turin min ti min ti su, min awm tir leh mai ro tih kha a ni ta a, buai lohna tur tanin eng pawh ni se chuti nih chuanin ok awm ula kan ti a, chumi agreement kan nei chu hei Falam bial chhungah hianin. Nangni pawhin awm anga, keini pawh kan awm ang. Kan intibuai lo ang, nangni pawh intibuai lo anga, keini pawh kan tibuai lo ang. Falam ram chu nangni ta pawh i nia, keini ta pawh kan ni. Amaherawh chu a pawimawh bera chu ri siamin hei hi kan ram, hei hi nan in ram min ti suh u. Falam bial chhung hi chu bial khat angin, township a pakhat angin awm rawh se. Chumi chhungah pawl hnih kan awm pawhin a pawi lo, pawl thum kan awm pawhin a pawi lo tih khanin kan policy kha tlemin kan tawlh deuh hret kan ti mai ang chu. Hmanah kha chuanin Falam Township chhungah hian pawl dang awm loin pawl khat cheuh ni se kan lungrual atan kan ti a. Amah chu kan lungrual thei ta tawh si lo a, pawl khat kha a lo piang tawh si a, a hnung atang puitu lah nasa takin a awm tawh si a. Chuvangin engpawh ni se a ram tal hi ram khat ni se, a chhunga cheng ho hi pawl pahnih kan nih pawhin Intibuai loin lungrual takin inrem takin kan kal ho ang tih khanin kan kalpui ta a ni. Chu chu Kan dik lohna pawh lo ni mai thei. Chumi atanga an rawn kal hret hret khan tuna khawmawi kan ti a, khawmawi kan tih hi Mizoram atang hriat tur chuanin Falam leh khawmawi inkungkaih dan hi Champhai leh Zokhathar ang mai a ni. Champhai kan tih leh Zokhathar tih hi a hranpa a ni ta lo a, Champhai District bial chhunga awm khaw pakhat ve mai a ni ta a. Chutiang thoin khawmawi kan tih tuna Rihkhawdar hi Falam District chhunga awm khaw pakhat ve mai kha a lo ni ta a ni. Chuvangin Falam District chhunga awm chuanin khawmawi hi kan ti khua, kan kan ta, a khaw chhunga lo cheng ve lo pawhin kan khua angin kan lo ngai ve ta a, kan District chhunga awm a nih vangin rih dil te pawh ni se kan District chhunga kan chhuan ber dil angin kan ngai ve ta. Amaherawhchu khami rih khawdar khawmawi chhunga lo cheng local Kha chu local people ho ka ti mai dawn nge, khami khaw chhunga in leh lo nei a khawsa a awm te ho chuanin an ti ta bik ve mai thei ang chu. Amaherawh chu district pakhat chhunga awm a nih vangin, khaw pakhat a nih vangin mi a chhunga awm ringawt a ka ta tih theih chi kha chu a la ni chuang lo a. Chumi khua kha Kawl sipai kut atang lo lak kha kan lo tum a sa a, tikhan kan lo tum a CNO, CNDF chuanin nasa takin kan lo bei tawh a 2022, 2022 velah khan a ni a. Ni thum chhung chu kan lo la thei a, tuna flag an tarna ah pawh hianin CNO flag kan lo tar tawh. Ni thum vel chu kan lo tar a, amaherawh chu kan la chak lo a, tactic pawh kan la thiam lo a, chule Kawlram pumpuiah hianin Kawl sipai an la tlawm lo a, khaw pakhat ve mai kan lak khanin reinforce nasa takin an rawn kal a, kan sipai pathum te kan chan pha te khanin kan let leh ta a. Chu chu khawmawi kan lak theih nan keini pawhin kan thisen te a lo luan hmasatna kha a ni ta. Amaherawhchu khua kan lak theih loh khanin khaw bul hnai berah khem kan siam a, chu chu kan veng reng a. Kawl sipai ho pawh khaw chhunga zalen taka an tlan theih loh nan kan lo veng ta a. Tikhanin 1027 kan tih keimahni Kawlram chhungah khanin revolution ah khanin Speed taka ram lak kha a rawn hun khanin keini kha sipai reformation siam tura kan lo intih lai vel tunah chuan indona aimah pawhin reform zawk sela kan tih lai taka lo nia chumi lai takah khanin CNA khanin tuna HPO te nen lo tanpuiin khawmual kha kawl sipai te ho kha an lo dai an lo an lo bei ta a an lo la ta a ni chumi an lak hnuah khanin tikhanin Khaw zawng zawng pawh ti mai se, khaw sawmli nga vel kan ram pumpui chungah Kawl sipai kut atang laksak a nih laia thil thleng a nih vang hianin Kawl sipai pawhin khami khaw pakhat chauh kha a rawn ngaihven thei ta lo a, tikhanin SAC free area ang khan a awm ta a. Chumi atang khanin agreement kan siam a kha ngai pawi tawh lo angin anmahni ta chauh ang khanin an ngai ta daih tawh. Kawl sipai an um thei vangin kan ti mai ang chu. Kawl sipai an tu pawhin um bo se, A rammi nihna kha chu a um botu khan a neitu ni chuang lo a, a awm ho, a cheng ho kha a neitu vek kha kan ni ta a. Chuvangin keini pawh kan va kal a, tunah in um bo a kan lawmpui cheu a, amaherawh chu in um bo vangin in hul hlim theih mi ram a ni chuang lo a ni. Awm phawt ro, in ram a nia, in khua a nia awm ro. Keini pawh kan khua ve tho a nia, keini pawh kan rawn awm ve dawn nia kan ti a. an phal tawh lo. Tikhanin hei chu HPO ram a ni, Hualngo ram a ni, Hualngo People Organisation thuhnuaiah chu awm ang, CNO ho inrawlh su, Falam ho inrawlh su, Falam ho chu sawtah inkhua chu sawtah an rawn ti daih tawh a ni. Chu chu Mizo unaute hriat thiam theih dan turin Zokhawthar ho in e Champhai ho va haw ro, hei chu Zokhawthar ram a ni, Champhai ho ina inrawlhna tur awm lo tih ang vel khi a lo ni ta a ni. Amaherawhchu chumi Khawmawi chhung la la ah khanin chuti anga inthen duh lo te tam tak an la awm a ni. Lak hran duh lo kan ti mai ang chu. A bik takin chibil zawnga lak hran hi chu a tha lo ang, nakinah kan buai ang titu te tam tak an la awm ta a. Chumi zawng zawng pawh chu an thuhnuaia awm lo chuanin an ti buai chho ta zel a. Tuna kan buai tur hmasa bera incidents ah te phei chuanin enge khata keimahni nena lo inzawm tawh sikul Kan hawn kha pahnih lai awm ta a, chumi sikul hawng pawh kha HPO inzawm lo chuanin CNO inzawm chuanin hetah khawmawiah in awm thei lo ang tih khanin hnawtchhuak an tum ta a ni. Khami local kohhrania a din school a nia, private ina a din school kha a nia, school kal zawng zawng pawh kha local mi vek an ni ta a, anmahni rilruah chuanin hualngo bik bik lo tih a awm lo a, Falam nihna hnuaia Lungrual taka awm duh ho kha an ni ta. Amaherawhchu chuti an awm duh chuanin Fala an ti a, lungrual taka awm in duh chuanin khawmawi chhuahsan ula Fala mah va haw daih ro tih vel thleng kha vona kha a lo thleng a. Chumi hmaah pawh khanin tuna Khawmawi an lak hnuah khanin sipai kha an lo dah that that vel ta a, keini kha Falam khawpui va lak tur khanin engchina ka sawi Khawmawi bula kan dah kan khem te pawh ni se, he lampanga kan dah rih lampanga kan dah kan khem te pawh ni se, kan sipai ho kha Falam va bei tur khanin kan ko a, khem vengtu pahnihkhat lek chauh kha kan dah a, chutia kan va kah lai khan, kan va kap lai khan an ni khanin ri kha an rawn siam hret hret ta a, sipai te pawh an rawn dah belh ta a tikhanin luh chhuah pawh theih tawh mang ang lo turin min siam a, kan buai lutuk a, engpawh ni se hemi buaina chu nakinah kan chinfel ang, Falam hi la zo phawt se chinfelna tur kan ngaihtuah ang kan ti ta a, chinfelna tur kan ngaihtuah ang kan tih pawh chu. Kahna lam tur ni loin sawi fel leh kha. A chan chu hmaan atanga agreement lo nei tawh sa kan nia, nangni pawh min ti buai lo la, keini pawh kan ti buai lo ang la, Falam district chhungah nangni pawh in ram ania, keini pawh kan ram ania, kan lut anga, kan chhuak anga, nangni pawh in lut anga, in chhuak anga tih kha hmaan atanga kan lo lo in lungrual nasa kha a nih vangin kha kha chu sawi fel theih ang mai turin kan in ngai ta a. Falam kan va lak hnuah khanin tikhanin kan naute kha mahni khem theuh a haw kha a ngai ta a. Chumi kan hawna lam turah khanin heta. Khawthlir khem a, kan naute hnenah haw haw turah khanin a khawthlir khaw bik khanin min lo hmuak duh a ni. Vawk te pawh min lo talh sak a, min lo lawm pui kan ti mek chu. Khem a rawn haw tur ho pawh kha min rawn lawm pui a, hotute pawh rawn kal lo law se an lo beisei ta a, chuvang keini pawh chumi kal tur chuanin kan va kal ta a. Chumi kan va kal phah khanin HPO hnenah pawh lehkha kan thawn a, engpawh ni se hei kan Falam chhunga a bik takin hemi bial chhung bika buaina hi table ah sawi ho se thu kan sawi ho dawn nia tiin lehkha kan lo thawn a, a kan hman lo min ti a, aw in hman lo ni pawhin ok in hman hunah kan sawi dawn engpawh ni se helai hi kan rawn kal dawn kan ti a, amaherawh chu Kawtsei kan va thlen khanin Satawm leh Siallam inkarah khanin gate an lo siam a, min lo chang vek tawh a, min lo ambush thak tawh a. Keini eng nge picnic ang kan ni mai, Falam kan lak lawmna cassette vel music vel kan awng a, e tia kan kal kha aini chuanin gate atang khanin min lo hual vek tawh a ni. In kal tlang a nih chuanin kan phal lo a, in kal tlang a nih chuanin kan kap ang tih kha a ni ta a ni. Keini kha va kap tur ni se tia motor chhunga lam that that a kal tur kha kan ni lo a, va kap tur ni se va kap tur angin min in rawn kal a min ti a, hetiang a kah thei mi motor chhunga lam phah chung engtin nge kan kap ang chu bakah kawng atang kawng pangngai atang kan kal a, anni gate zawng zawng atang khan tikhanin a hnuaiah chungah min lo hual vek tawh a. Amah erawh chu khami zan khanin eng pawh ni se min kaltir ro hi in ram bik pawh a ni chuang lo. Kan Zavai ram a nia. Falam District chhung a la nia tun thleng sorkara HPO ram tih register khawiah mah la awm chuang lo a. Falam District chhung tho a nia heta cheng mi kan nia. Kan kan mahni zing atanga thenkhat phei chu sawta khawthlir khaw mi leh sa an nia, tuichawr khaw mi leh sa an nia, rihkhawdar mi leh sa tho keimahni pawh kan ni ve tho a, chu chu kan in lam hawhna lam tho a nia. Sawtah pawh lawmpui turin vawk pawh an lo tal tawh, chaw ei turin min lo nghak tawh, min kal tir mai rawh u, min ti buai su kan ti a, kan ti na mawlh mawlh a, amaherawh chu kal min phal ta lo a, min kal a nih chuan kan kap ang, heta kan kap zawh lo nih pawhin sawtah hmun thumah kan chang cheu min ti ta a, kan ngaihtuah kan ngaihtuah a, zan tim hnuah thim hnuah thim ta zel a. A engpawh ni se inkah ai chuan kan ti a, hnung kan tawlh leh ta a. Amaherawh chu hnung kan tawlh kan tih kha kan hawhna lam tur haw lo ringawt kha chu a thil thei kha a ni ta lo a. Nichina kan chhui ang khanin ram separate ram ang khanin an kalpui tawh a, chumi kan chinfel loh zelah chuanin kan buai chho zel dawn a. Kan buai chhoh tur dan tur chu a buaithlak dan tur chu tuna Hualngo ram han tih hianin ngaihtuah la hming hian Hualngo ram han tih hianin Hualngo lo tan chuan a mikhual nghal ta a ni. Chumi Hualngo ram an tih chhungah Zahau te pawh tam tak an awm ta a, Ngawn te pawh tam tak an awm ta a, chu lo pawh kan awm nual ta a. Chumia tunah silai hmanga tumah rawn kal su, in kal thei lo ang tih ringawta kal loh vanga by force an awm dawn chuanin nakinah Zahau ho an lungawi dawn chuang lo, Ngawn ho an lungawi dawn chuang lo, midang ho pawh an lungawi dawn chuang lo a, chumi kha Hetah a district chhung, a township chhung enkawl anga insawi CNO CNDF in kan tih fel theih lo nih chuan eh rin kah lo ni hi tiin mahni chibil ram hming theuh kha hmangin zahau sipai te, ngawn sipai te rawn chhuak a nih chuanin khatah chibil leh chibil inkahna kha a chhuak leh dawn a. Chu chauh ni loin chumi kan tih fel theih lo nih chuanin e chutianga chibil zawnga ram lak thei ni maw tih chuanin sawtah Zanget ram People Organisation an lo ding ve tawh a, anni pawhin hei kan ram chin an la ti ve ta amaherawhchu, In mix tho a awm kan nih tawh avangin Zangnget lane tia separate a ri an siam hma chu kan tha. Ri an han siam ve leh zangnget lo zawng zawng tan khanin a rem lo leh zel dawn a. Tikhanin kan ram pumpui kha buai ta chho zel dawn. Chu chu keimahni tan thil harsa tak a ni. Kan tihfel theih loh chuan. Kan tan challenge. Kei kei ka tan pawh thil harsa tak chu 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 ni. Engtin nge kan tih dawn? A, engpawh ni se kan buai duh lo te khan lo awm ve mai mai rawh se. Kan tih chuanin kan ram chhungah hmun 12 velah a ṭek nghal ang. Chu amaherawhchu chumia thil pakhat awmzia chu Hualngo kan unaute hi Lusei nena Inkungkaih hnai taka awm an ni a, duhlian tawng hmang an lo ni ta a. Amaherawhchu chu Zohnahthlak kan tih hi duhlian tawng hmang chu Zohnahthlak niin keini chuan kan ngai chuang lo a. Kan zavai hian Zohnahthlak ni vekin kan hria a, mah leh tappi tawng theuh nei chu ni mah se, common language pawh hei tuna duhlian tawng kan hmang kha a ni ta mai a. Common language duhlian tawng kan hman vanga kan tappi tawng te kan theihnghilh vek dawn tih kha chu kan pawm zawng a ni chuang lo a. Amaherawhchu Tikhanin Duhlian tawng hmangte an lo nih leh nakah khanin Mizoram unaute zingah khanin thu an rawn tlan thei a, an ri report hrep hrep thei ta a. Tunah keini kan tawng kha chu kan zir chawp a nia, thiam pawh kan thiam hlei ta lo, kan thusawi pawh hi kan sawi Thiam lutuk, thiam lutuk. Kan sawi duh leh kan sawi taka hi eng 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 chin nge a inhmeh thei lo tih pawh kha hriat loh kha a ni ta a. Amaherawhchu tuna an sawi angin Kan u Mizo unaute hnenah khanin hetah Burma rama awm Mizo unau mimal zawk, mi tlem zawk, minority zingah hianin min eng nge min awp bet min tum min hmusik tiang te vel khanin zual te an rawn ko ta a, zual a tikhan an rawn zual ko angin kan hre ta a, chutiang hi engmah a awm lo a ni. A chhan chu Falam bial chhung bikah hianin Tuna Laizo tawng tawng hmang lo pawh hi a dang pariat pakua ten awm ta a, a chi bil tumah hi va hmusit chi ni lo ta a ni. Chumi zinga population zawng atanga tam ber te phei chu ngawn te an ni. Ngawn te phei chu tuna kan tawng Zahau tawng nen maw Zahau an tih tawng nen a inang chuang lo a ni. Ka sawi duh taka chu Falam chhungah khanin Zahau tawng hmang lo nih vanga hmusik tur ni se, Hmusik tur tawng hi pasarih riat lai awm dawn a, amah zawk kha a chak lo tur kha a ni. Ka sawi zawk a chu chutiang thil kha thil ni thei lo a ni. Amaherawh chu tikhanin eng nge Mizoram tanga moral support leh thil support te kha awm theihna tan khan an rawn sawi ta ve mai ta a. Tun kha Mizo an nihna ah chuanin keini pawh za za Mizo nih angin kan ngai ta a. Mizo kan tih chu hei India ram kan rawn thleng chuan Mizo kan ni ta mai. Burma ram kan thlen chuanin Chin a chhan chu government a kan register dan kha Chin a ti mai ta a, khata kan thlen chuan Chin heta Mizo, Mizo equal to Chin kha kan ni ta mai a, keimah ngaihdan ah maw? Ang reng. Chuvangin tuna thil buaina ah hianin a Mizo bik hmusik tuar anga, a Mizo bik enge englo anga kan lo hriat thin hi Mizo mipuite zingah hei hi ka hrilhfiah ka duhna thil a ni. Keini pawh Mizo tho lam kan ni chutia tih ah chuanin hei Zahau kan tih tunah hianin Zahau leh Hualngo buai angin kan ti ta a. Tunah hianin Champhai leh hmun hrang hrangah hianin Zahau tam tak an awm ta a ni. Anmahni leh anmahni pawh kan ti mai ang kei Zahau ka nih loh vangin anmahni leh anmahni pawh Mizo dik tak angin an ngai tawh a ni. A dik pawh a dik reng tho a. Anmahni an ngaihdanah pawh Mizo dik takin an ngai a, Mizoram an awm a, Mizo dik tak angin an awm ta a. JHJH kan tih ang zawk zawk ho zahau an nia. Mizoram lam chuan ni pawh Mizo tho. Burma ram an awm vangin Chin inti mai kha ni ta a. Zahau leh Hualngo buaina hi Pawi leh Mizo buai anga kan lak hi chu kei chuan thil dik lo angin ka hria a ni. Chu leh hei Falam chhung a nih vanga ni lo leh Chin ram a nih vanga chumi a kan unau kan tawng in ang tapi tawng in ang bik a ram hranpa an neih tur hi pawisa lo anga kan lo ngaihtuah thin hi kei chuan an ni hnenah pawh ka lo hrilh alawm. Chutianga Hualngo ram bik keini hi ram pakhatah kan awm lo a, hrang hrangah township hrang hrang kan awm vangin Tidimah te, Tonzangah te, Falamah te kan awm vangin chumi kha lak vek a Hualngo tia hmun khata kan awm theih tur kan duh min ti ta. Chutiangin duh nih chuanin Mizoramah pawhin awm alawm ka ti. Mizorama ram te han dil teh ula, Mizoramin kan unaute nih hi tin ram an lo pek a nih chuan keini pawh kan lo pe mai ang ka ti. An pek an pek thei in ring em ka ti. Kan ring chuang lo. A chhan chu tunah Mizo chhungah pawh hianin chibil tam tak kan awm ta a. Hualngo len bik hi Mizorama han siam sela chu kan buai dan tur hi. Zahau len bik hi Mizorama siam dawn ila kan buai dan tur bik hi. Chu chu ni kan duh lo. A mihring kan duh lo ni lei nem a. Kan hualngo unaute chu kan hmangaih awm, engang kan hmangaih lo ang. Amaherawhchu, Kawlngo len bik chin zing han siam tur chu Mizoramah a tawng in ang na hmun Mizoramah pawh phal chi a ni lo a ni. Kan hmangaih lo vang ni loin kan hmangaih lutuk zawk vang kha a ni ta a. Chu chu kan phal sak lo a kha engah nge min phal sak lo tiin silai hmangin ri an siam ta a ni. Hemi ram chin chu inphal ni pawh phal lo ni pawhin kan ram a ni, rawn kal suin kal chuan kan kap ang tih kha a ni ta a. Engtin nge kan tih chuan ang? Chu chumi atanga thil thleng thil rawn thleng kha ni. Chu pawh chu chu eng pawh ni se a kap hmasa tu tur nih hi kan la duh chuang lo a, eng pawh ni se tak tak hei heta thalai rilru tak chuan e ni maw in duh tak maw tia han nui ringawt kha a duhawm ta mai a ni. Amaherawhchu nakina thil thleng tur ang zel kan ngaihtuah khanin a eng pawh ni se tia kan la ngaihtuah tang tang a, hnung kan tawl. Amaherawhchu a tum tawh kan tih vanga kumkhua te kha total withdraw kha a theih ta lo vangin khami chhunga kan khem chhunga khem vengtu chauh awm ni khem ruak anga awm kha mihring kha eng nge a ruk tein kan ti mai ang chu a ruk tein kan va dah ta a sipai kawngin kan ti mai ang chu hetah tiau kawng atang khan kan kal a hetah tlang rang atang kan kal a a chhan chu kan kawng zawng zawngah anmahni an lo duty vek a. In rawn kal nih chuan kan lo kap ang. Ka ni, kan ram chhung tho, kan khaw chhung tho kan haw tur hi kan haw nih chuan min kap ang tih lai khanin keini media engmah kan sawi ve ta lo a ni. Chuvangin keini kha nakinah chuanin gunda ang, villain angin kan channa kha a ni ta a. Chumi hun laiin media engmah kan sawi lo a, min kap tura awm, hei min kap dawn nia min chhan rawh kan ti chuang lo a, kan naute kha anmahni awmna tur khem theuhah chuanin kan va kaltir ta a. A tawpa tawpah chuanin tuna Tuichirh khuaa kan va kal lai khanin an lo hria a, an lo dang ta a. In haw lo nih chuanin tlai dar nga a dar pawh tlai dar nga a inchhuak lo nih chuanin kan kap ang chu ti khanin an rawn hual bet ta a ni. Eng pawh ni se kan tia a tawi dan tur emaw a chhan chu a chhunga detail kha chu rei dawn lutuk a. Okay kan tia naktuk a haw tur ang khanin an awm ta kan naute kha. Chu chu an rawn haw dawnah khanin an hawna an hawna hemi khua atang an rawn chhuah chhan ta tawh ta a tlangah an va kal thet thet a tlang an awmna thleng pawh kha an hnung atang an la zui chho zel ta a kan naute khan an tuar thei tawh lo a ti mai ang a. Min rawn tibuai chho zel a, min rawn um chho zel chu kan lo man mai ang an ti a, aw chuti nih chuanin kan ti a, keini pawn phalna kan lo pek sak ta a, tikhanin man tur angin anmahni hnunga rawn zui reng chu lo man tur angin an awm kha, anni pawn man an duh lo a, silai an rawn hmet puak ta a, silai an rawn hmet puak takah chuanin kan naute pawh khanin lo theih lo khanin an rawn hmet puak ta a, silai hmet puahna khaw tuichira thlen tawh vangin Satawmah te hmun hrang hranga tikhanin lo inep tawh sa kha khe eng pawh ni se a puak tawh sa sa chu kawng clear turin kawng clear machine kan siam ta a, kan thil tih kha kawnga min dang zawng zawng kha kawng kan clear ta a ni. Kan machine a kha kawng clear a kan kap kan kap chho zel ta a, a mihring Thi tlem thei ang turin kan ti a, keimahni hriat danah chuanin a khami rin lo parala inkahna tuichirh lo bak kha chu mi thi tum an awm lo. Tikhanin kawng clear machine kha kan ti ta a, drone nen bomb kan thlak kan tih pawhin drone hi heta an awm nih chuanin an awmna a hlat deuh anmahni Thi lo tur ang vel khanin aw ti khanin kan ti zel ta a, kawng kha kan rawn clear zel ta a. A chhan chu Falam ram chhungah hianin keimahni pawh ni se, midang pawh ni se zalen taka intlawh pawh thei tur kawng min block na zawng zawng kha kan rawn clear chho zel ta a. A tawp a tawpah chuanin Rihkhaw darah khanin Khawmawi kan tih ah khanin the end of the road kha a ni ta a ni. Tikhan ṭan an lo khawh leh zel ta a, kan lut thei lo. Eng pawh ni se kawng clear tura rawn kal kan ni kan ti a, sawtah chuanin CNA hotu an lo awm ta a ni. CNA khanin chumi kan buai tir atang hianin inhawlh ang e aw hei Falam ram chhunga buaina mai a nia, kan mahni tein kan ti fel thei ang. Eng nge mi sim tur anga eng nge inthahna tur anga thil kal kan ni lo a, thil buai Tih chinfelna mai tur a nih tih kha kan hrilh na mawlh mawlh a. A, Falam ram chu buaina ah ka inhrawlh lo ang, a lo ti zel ta a ni. Keini pawh tlem azawnga kan lo inthlah dahna chu kan mawhna chu ni ve mai ang chu. Chu kha nia, chu kan lut dawn pawh khanin anni saw lampanga Lentlang lama awm, Tidim rama awm ho te pawh kha Rihkhawdar chhungah an lo lut vek. Chu chu kan hriat khanin engpawh ni se, CNA te u, nangni nena buai kan duh lo. HPO nena pawh buai kan duh lo a, amaherawhchu chu kan buai tawh ta sa sa chu kawng clear kan ti tum a, khaw chhung kan rawn lut dawn min lo kap suh u. A chang a nih theih nih chuanin khaw chhung atang min lo chhuahsan ula kan ti, kawng kan lo kian ang kan ti, kan chhuak lo ang an ti. Ok, in chhuak lo nih pawhin In pakhat talah min lo awm sak ula, in awmna in kha min hrilh ula, khatah silai pakhat mah ri loin kan rawn lut dawn nia, chhan chu nangni nena buai tur rawn kal kan ni lo a, hetah kan unau zinga thil chinfel mai kan duhna kha a nia kan ti a, amaherawh chu an duh tlat ta lo a, rawn lut su min ti ta a, rawn lut su tih kha chu a theih tawh lo a, chuleh kan duhna tur khawmawi kha kan khua tho a nia. Thathum li lai lut thei lo a min ping chakna kha ni ta a, luh lo thei lo dinhmun khanin kan hei lut ta a, kan luh khanin mi pawhin an lo kan inkahna kha a rawn chhuak kha ti ta mai, a rawn chhuak a, chumi ah pawh khanin CNA lampanga an an englo khanin an officer khanin engpawh ni se kan kan chhuahsan ang min ti a, ok in chhuahsan anih chuanin silai dah ula in hling cheu chhuak rawh u a chhan chu tunah inchhuak ila min rawn Eng nge pawn atang min rawn vil leh se, vel leh se kha kan tan a hlauhawm dawn a, chuvangin in chhuak dawn nih chuanin silai kha dah ula, in mihring kha sawtah Mizoramah rawn kal ula, Mizoramah chuan inkah a thiang lo ta a, hemi gate hmaah khanin hmuh theih turah khan silai kha dah ula, nangmahni kha rawn chhuak rawh, Mizoramah rawn lut nghal rawh kan ti a. Chumi tur ang khan an rawn awm a, amaherawh chu an rawn chhuak kha ni leh chuang lo khan silai inkahna kha rawn chhuak leh eng nge ni thu maw kan ti a, amaherawh chu tikhanin silai dah lo khanin ah saw lampangah ah kan mahni ram lampangah rawn chhuah kha an rawn tum leh a, kan naute kha lo thlah mai rawh u engmah lo ti su ah hemi an chhuahsan tawh chuanin hemi khaw chung kan lut thei tawh chuanin chhuak mai rawh se kan ti a, an va chhuak ta a tia va lut kha kan ni. Chumi kan luh zawh ve leh eng nge kan tih ni chuanin hetah HPO nen pawh khanin Mizoram chhungah ngeiin tuna Mizorama hruaitute eng nge eng lo nain leadership nain kan ti mai ang chu kan sawi a. Eng pawh ni se HPO pawh rawn lut rawh se. Hualngoram Syria pawh rawn lut rawh se. A hman anga kan demand ang khanin lo awm rawh se. Hnawtchhuah kan tum lo. A chhan chu local mi a ni engtin nge kan hnawtchhuak thei chuang ang. Keini pawh local mi ka ni a, anni pawh an ramri min siam suh se. Kan awm ve ang, anni pawh awm ve ang. Awm rem dan tur kan zawng mai ang kan ti a. Okay an ti anni pawh an rilru kha an phah hniam tawh kan ti mai ang chu. Amaherawh chu han chilh belh tur kha kan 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 zawng chuang lo. Chu chu Evidence ah Mizorama hruaitu tam tak tunah pawh an la awm tho ang. An hming chu sawi nuam lo a, ka sawi dawn chuang lo a. Tikhanin okay kan ti a, kan ti a, ah chuti nih chuanin a tha ni mai, HPO pawh chule CNA pawh kha kan luh hma pawh khan kan hrilh sa. Kan rawn lut lawk anga kan lut kan luh tawh hnuah a hmai awm ang zelin an awm dawn nia kan hnawt chhuak dawn chuang lo. In awm dawn tun chu lut thei lo anga kan awm vangin kan rawn lut tawp kha by force a kan luh a ngai a. Thil thleng tawh ta sa sa chu amaherawhchu kan luh hnuah pawh hman anga awm angin in awm dawn tho kan ti sa kha a ni. Amaherawhchu ani chuan table thawk kha chu a awm chuang lo a, phone in an biak a nia. Tunah in duh chuanin nakinah pawh kan la zawn chak ang a, phone record te pawh kan la nei. Court a inkhing tur a nih chuanin In awm ang nangni pawh tunah lo chhuak ro kan tih kha permanent chhuak tur ni loin tuna inkah palh kan hlauh vanga lo chhuak ula in rawn lut leh dawn nia kan ti. Silai dah ula kan tih pawh khanin in silai dah zawng zawng kha a number pawh lo chhinchhiah vek ula kan pe let kan pe let ang cheu kan tih mi kha ni. Tuna thil thil thlengah khian maw unau inkara buaina a nih tih kha kan hriat nia, kan duh lo ber thil kha nia amaherawh chu rawn thleng tawh ta sa sa chu a nem thei ang ber leh buaina a lian lo a heta chinfelh dai thei tur ang bera kan zawn kha a ni ta a thil thlengah khanin chule nichina kan tih ang khanin HPO nen khanin kan sawi ho a okay min ti a amaherawh chu okay tih kha eng nge By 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 verbal kha ania agreement tak tak kha sign kha ngai dawn a, chumi kan in sign tur darkar khat darkar hnih inkarah khanin CNA ho khan kan khem lama rawn kal ho kha a kan kap tawh a chhan chu an rawn kal ah khanin ri lampang khawmawi lampang pui tur anga kal tur angin kan lo hriat avangin lo tunah chuan lo pui hrih sung tikhan lo awm kan ti fel mai ang a fel tawh hnuah chuanin tikhan kan ching fel dawn nia rawn pui duh su tikhanin kan lo kan lo dang ve ta a maw rawn dang tih chu thu leh hla in kan lo dang a chu chu khawmawi kan lak zawh te phei chuanin kha a zo tawh engkim a fel mai ang kha haw tawh ro le kan tia okay an tia chaw te pawh kan lo pe a vawk te pawh kan lo talh a CNS pe ho chu. Chu chu kan vawk sa chu eiin puar chungin haw angin an kal a, haw lovin kan khem kha. Tikhanin keini pawh an aw, CNA ho pawh eng pawh ni se hei an rilru an thlak tawh a, thil tha a awm dawn ni hi tia kan awm lai khanin kan khem kan headquarter zawka kha an lo bei ta a ni. Kan headquarter an beih tih an lak tih thawm a rawn chhuak khanin hei kan unaute ho HPO ho hian agreement kha an duh ti leh ta lo a ni. Nangni pawh an awm a, keini pawh awm ang tih kha an duh leh tawh lo. Chuvangin khami agreement kha kan ti thei leh ta lo a, eng agreement mah awm lo khan tikhan kan buai ngawih ngawih ta a ni. Tikhanin kan buai kha a chhah tawlh tawlh ang khan a ni dawn a, hetah kan khemah pawh an rawn buai a, kan khem chauh ni loin Falam khaw chhung thleng kha rawn kah an rawn tum tawh a ni. Falam buaina kan ni, keini kan inhrawlh lo ang titu khanin Falam buaina vangin kan khem thleng kha an rawn la ta nghal a, chule kan kan khua te pawh kha an rawn chhuhsak tum angin an rawn kar tawh a, hetah pawh an regroup an rawn siam leh ta a, Tiau kha khawmawi kha rawn kah tum angin an rawn lang tir leh ta kha a ni. Chu chu engtin nge kan tih ang tih kan ngaihtuah khanin a, engpawh ni se kan khua leh kan ram tho a nia, battlefield anga chang tur hi kan ngaihtuah a, thil tha kan ti ta lo a, engpawh ni se kan tih a kan chhuahsan ta kha a ni. Aw, nia, helai kan thu dan kan lo hriat dan nen chuan tuna i sawi kha inpersan hle mai a, tuna i sawi chin kha kan hriat belh zel kha a ni mai a, chulai chuan helai bei inbeihna thlen chhan kha sawi a tam a, lehlamah chuan pakhat chiah kan sawi ang a, Hualngo ram tilai zawng zawng khi sumdawnna line kal tha lutuk a ni a, sum leh pai leng vak pawh a tam a, inawhna inthikna vanga Va bei a ni tih chungchang vel thuthang awm kha zau zawk in min rawn sawi leh sak lawk teh a. Nia, dik taka sawi chuanin trading hi state sorkar pawhin a za za control thei a ni lo ta, central sorkar ta kha a ni thin a. A khawchhung phei chuanin trading, border trading kan ti mai ang chu, ram khat leh ram khat inkara border trading a bik takin percent lak hi maw thil a percent tax anga lak hi sorkar laipuia thil tih thin kha ni tunah Rikhodar leh Zokhawthar kan buaina ah hianin central sorkar an ngai pawimawh hle a ni a chhan chu central sorkara a business laipui kha a ni ta a ni. Chu chu Central sorkar laipui tunah hianin Chin State chhungah revolution lampangah hianin duh angin a chak lo tiin kan ngaihtuah mai ang a. Chin State sorkar kan la ding thei loin ngaihtuah ta ila. A district chhungah sorkar laipui angin a district khua pawh la zo tawh pawl kan awm ta a. Chumi tan chuanin automatic in hei hi chu ama chanvo liau liau tur tih kha chu hriat sa kha a ni ta a. A khaw chhung mi pawh an zavai ni chuang lo. A khaw chhung mi ah pawh khanin tikhanin eng nge district chhunga awm ho la duh tam tak an lo awm ta a. Chumi zinga mi a tlem zawk kan ti dawn nge anmahni chuan tam zawk an inngai ve ta a. Mi thenkhat kan ti mai ang chu. Thenkhat duh dan ang maia trading, border trading kalpui kha chu thil dik lo kha a ni tak hual zawk ta a. Dik taka sawi chuanin sorkar laipui kan zawm lo a nih pawhin hemi trading atanga sum lak luh hi Chin state zawng zawng a chawm bo a ni. Falam ta chauh pawh a ni hlei em. A ni leh hei kan tinga ih tunah hian ram hi rawn zalen ta se kan Zohnahthlak unau inkarah hian Civil inkarah inhriat thiam lohna avanga ram inchuhna avangin emaw buaina hi a thleng chiam mai ang emaw tih te ngaihtuahna a awm a. Nia chu chu ni kan hlauh ber kan ni pawhin civil leh civil inkara buaina awm tur hi ni kan hlauh ber. Tunah Mintat, Tidim, Tonzang, Kanpalet, Matupi ho nena lungrual taka kan kan awm ho theihna chhan chu. Pakhat leh pakhat inkarah inhrethiam takin chibil zawngin kal loin chhin inti vekin kal kan tum kha a ni. Amaherawhchu tichena kan sawi ang khanin ramri thar han siam ringawt tur chuanin hei constitution Sangli Pariat constitution kan pawm lo kan ti a, constitution thar kan a la piang si lo a, eng dan nge chirhsanin district thar a rawn pian ang? Chuti anga district thar administration area thar Pian theihna dan kungkaihna tur han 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 reference na tur awm lo a, tikha a chi bil zawng a lo chhuah zel chuanin buaina kha a lian dawn lutuk. A chhan chu pakhat a rawn chhuah chuanin midang pawh an lo awt ve zel. Tunah Falam district chhung la la ah pawh, Falam township chhung la la ah pawh. Kan unau HPO te kan control thei lo vangin hetah Zanget te pawh khanin an zavai chu a ni chuang lo e, then pahnih khat khanin kan ti mai ang chu. A keini pawh kan ram bik kan duh ve an rawn ti ta, ngawn kan unau thenkhat a tam zawk chu a ni chuang lo e, a tlem zawkin keini pawh kan ram bik kan duh ve an rawn ti chho ta zel a. An ram bik an duh zel kha pek theihna power lo neiin lo pe pawh ni se a rem lo. A chhan chu kan ram kha a lo overlap vek tawh. Hetah hianin Hualngo kan unau lo intute an awm a, hetah Zahau an lo awm a, hetah Ngawn an lo awm a, hetah Hualngo lan awm leh ta a. Amaherawhchu chu historical in kan pu leh kan pa te awm laiah chuan hei a zavaiin Hualngo dung tlang vek a ni, Zanget dung tlang vek a ni. Nguan tlang vek a nih tih kha rilru ah lo awm leh ta si. A chhunga awm ho in lah an awmna kha mi ram han nih tur kha an ngai ngam leh si lo. Chuvangin ram hi chu Chin ram vek nih se. Administration zawngah chuanin tuna a awm dan ang hian Township Administration ang kal phawt se, chibil zawngin ni loin Township Administration te chu a hmaan atang hianin Champhai administration kha Aizawl in a ti buai ngai lo a, Aizawl administration pawh Lunglei in a ti buai ngai lo ang khanin tikhan kal mai se, chu leh khami zawng zawng kha bial sawmpariat anga kan lo kal tawh khang khanin sawmpariat emaw sawmthum emaw zai emaw khanin kal leh mai se tih kha keini chuanin chibil zinga buaina awm lo thei ang bera kawng tha bera kan ngaih kha a ni ta a, chumia kal kan tum kha a ni ta mai a, amaherawhchu ni chin a kan tih ang khanin a thenin. Silai hmangin a tikhanin ram demand anga an rawn kal takah khanin keini tan khanin thil harsa lutuk a rawn thleng a ni. Khami kan chinfel theih lo chuanin hemi pakhat te chauh ni loin a rawn piang leh tura kha kan buaipui zawk chu a ni. Chumi kan hlauh vang chu a ni. Aw, engpawh ni se helai khan a tawp lam kan hnaih chho. Tawh tur a ngai ila, tunah hian nia inhuatna tunah chuan eng vak mah in nei lo anga tiraw? Keimah chuan nei lo e. Umm eng nge ni hma lamah pawh te pawh buaina unau karah hian thleng tawh lo se kan duh tak zet a, a lehlam lehlam pawh inphah hniam kha in lo zir tawn te pawh kha kan duh tak meuh meuh a hei kan ral atang chuan ral khual thu thang hi chu na duh thin sia, chuvang chuan chanchin ngaihnawm tak lo hriat hi kan. Helai in unau ten kan duh em em a ni tih kha min han hriat sak ka duh a. Vawiinah hian kan inkawm chhanah hian ih eng nge keini chuan ngaihdan chu chu kha kha a ni tiin a khawih lam ve ve pawh pawn lam nei a kawm pawh kan ni lo a, a sawi duh a nei te sawina hun kawngka kan hawn sak a ni deuh tawp mai rih tih kha thiltu ten min lo hriat sak sela kan duh a. Hemi chungchangah hian a tawp khar nan I sawi duh i nei ang ang te min han sawi sak la chu kan duh tawk dawn nia tiraw. Nia, tuna kan ram buaina ah hianin Mizo mi leh sa te rilru kan lo ti hah hle tih kan hria a, pawi kan ti tak zet a ni. Ahh nia, kan chhunga thil buai kan chinfel theih loh vang vek kha nia, chumi zinga pawi ber chu kan chak loh vang a ni. Thudik leh thulai kawmtu bera inngai hoin kan chak lo khanin thulai kawm angin a kal theih loh ber angin keini chuan kan ngai ta. Engpawh ni se, tuna ngaihdanah chuanin keimah keimah mimala ngaihdanah chuanin Falam Township chhungah Hualngo unaute pawh ni se inlak hran loin Lungrual takin Zahau te nen pawh, Ngawn te nen pawh, Khualsim te nen pawh ram khat la inṭawm pui phawt se. Ram thar piang tur chuanin Constitution te a la ngai a, ram thar administration tur te, eng nge human resource te tam tak a la ngai a, chuvangin eng pawh ni se lungrual takin ram pakhat angin awm phawt se. Pawl pahnih pathum kan nih pawhin awm ho dan chu kan ngaihtuah ve mai ang chu. Chutiang thoin tunah kan unau CNA te pawh Halkha ta in nih kan tih an duh si lo, Thantlang ta kan nih tih an duh si lo, Chin State ta kan nih an tih chuanin Local kan ni lo an tih nih chuanin Local affair ah khanin lo inrawlh lo sela. Tunah hianin Chin State pumpuia sorkar la piang thei lo ang hi an ni. Chinland Council an ti a, Chinland Council sorkar an ti a. Chu pawh Chin Brotherhood leh ICNCC in kan la pawm chuang lo. ICNCC leh Chin Brotherhood inkawm a, saw lampanga Chinland Council nena inzawm khawm a, Chin National Council piang tura kan lo ngaihtuah, kan lo suangtuahna leh kan lo nghak, kan lo thlahlelh tak pawh rawn piang se. Chumi a rawn pian hunah sorkar laipui rawn chhuak anga, sipai laipui anga inngai chu sorkar laipui thuneihna hnuaiah a awm dawn a ni. Tuna. Sorkar laipui kan siam theih hma a, sorkar laipui anga hmun tina lo inrawlh zel kha buaina thleng a ni. Tuna kan unau CNA te khan ka tawng ka hrethiam mai chu ka hria. Tunah hianin Mizoram in pawh min buaipui, kan siam la la pawh min buaipui hi Chin ramah sorkar laipui rawn chhuak thei tura hmalakna kan nei mek kha a ni ta a. Sipai tih chu amah tein sipai a ding thei lo a, sorkar hnuai a ding tur kha a ni ta a. Tunah sorkar laipui a rawn chhuah hma chu sipai laipui anga inngai ho kha chu tu comment mah la loin lo ngawi hrih phawt se. Sipai lai sorkar laipui a rawn chhuah hunah sipai sorkar laipuia comment angin awm ve mai se kan buai lo tur chuan ka ngai nia tun tun chu sorkar laipui la chhuak lo a amaherawh chu Falam pawh kan ram te an duh duhin an kal a an duh na na tax te an la a an duh na na khem te an siam a Matupi an kal a e Kanplet an kal a tuman in duh si lo tunah kan thlang lam unau te phei chuan an rawn hnawt chhuak vek tawh CNA ho hi an rawn hnawt chhuak vek tawh thlang lam ah an awm tawh lo keini kha tuna Buai kha nia. Chutianga hna chhuak ngai lo khanin sipai laipui ngai an inngai a nih chuanin sorkar laipui rawn chhuah hun kha lo nghakin tunah rih chuanin khawiah mah kha lo in rawlh suh se kan tha mai tur ang chuan kei chuan ka ngai a. Amaherawh chu an ngaihdan kha a ni ve ta miau dawn si lo a, Mizoram kan unauten tuna kan CNO CNDF hianin Kan zo hnahthlak te zingah buaina siam kan ni lo tih erawh chu min hriat thiampui kan ngai takzet a ni. Tuna kan unau Hualngo te zinga mi thenkhat kan ti mai ang chu HPO hming hmanga tikhanin chibil hming hmanga pawl lo ding te zinga kan thil chet dan hi in ngaihtuah danah chuanin rawng ang hlei a in lo ngai te ni maithei a, kan rawng lo a ni. A dim thei ang berin kan kal a, chu pawh chu lo thei lo a thil cho chhuah vanga, chu leh online cho chhuah vang mai kha ni lo a ni. Thenkhatin puite'n a cho chhuak alawm an ti a, online a cho chhuak kha eng nge tolerate thei lo vanga buai angin min hrilh a, chutiang a ni lo. Online te phei chu online ah hian min sawi chhiat hi chu a mak lutuk. Online vang maia thil thleng kha ni lo a ni. Chuan ka sawi ang khanin Grong-a thil thlengah a lo theih loh dinhmuna rawn thlen vanga thil thleng kha a ni ta a. Chuvangin hei CNO CNDF te pawh ni se, Falam Township a awm ho pawh ni se, Zo hnahthlak, Zofa kan nina kan nihna ah rilru one kan ni tho ni, kan rilru ah pawh hianin. Amaherawhchu common language thu ah chuanin thil thui tak tam tak sawi tur kan la nei ta a, keimahni Falam District chauh a sawi feih theih thil pawh a ni ta chuang lo a, khami zingah chuanin thil tam tak sawi tur kha a la awm a. Amah chu kan rilru ah chuanin kan Zo hnahthlak unau zawng zawng hi Kan Falam chhunga chibil 12 in ang lo, tawng pawh in ang lo, unau pakhat anga kan ngaih ang thoin Mizorama awm zo hnahthlak zawng zawng pawh hi kan unau anga kan ngaih tho kha in nih tih kha rawn sawi chhuak ta se. Chu leh tuna in seherhna leh enge in veina thil hi kan vei zawng ve tak a ni tih kha rawn sawi langin tun thlenga kan mi leh kan sate kan mi leh sate kan tih ah hei Kan Burma ram lam chhunga kan zo hnahthlak te harsatna an tawk a, min lo puih thinna leh tuna tunah pawh min la puih mekna thinah pawh hian engin tam tak kan lawm a, lawmthu kan sawi ning thei lo a, tun thlengah hianin eng pawh ni se tuna ram chhung buainaah hianin raltlan hnen thleng kha effect awm lo se tih pawh kha ka rawn ngen leh duh ta a, a chhan chu tuna raltlan ho hi tuna kan ram buainaah engmah decision siam thei ho an ni chuang ta lo a, an nih vang pawhin ram kha a that phahin a chhiat phah dawn chuang lo a, eng pawh ni se an ni pawh khawngaihthlak an awm hle mai, rama rawn buai chuanin tu tan pawh thil tha lo vek kha ni ta, a bik takin raltlan te phei chuanin mahni in leh lumah pawh awm ngam thei lo a rawn chhuak ho kha tun thleng a, hmangaih taka min lo kuangkuah min lo enkawlna chungah lawmthu kan sawi rual rualin kan ram a that hma leh kan chinfel theih hma chu min la kuangkuah zel turin ka rawn ngen duh cheu a ni, ka lawm e. Awle, tikhan vawiina kan hun hman chu kan han duh tawk ang a, hei inkawmna hun tha tak Pu Peter Thanga'n min han siam sak a, ka chungah kan lawm tak zet a ni. Awle, kan lawm em? Awle, ka lawm e.